Voina chuan the Westward movie kan en sunsom lenga episode masa khan dragon putarin South King olsam taka tan tir thu kan thlir ho towa alo mutu ta chuan makanti in u kong angai po chuan a oi theilo ani awozu po chu alo hlau thong le to hle maya aron pan nai chuan an vai na lo in ring hal pok dragon putar chuan a pui hnuah po engwanga chu tianga la om nge an nia zota lom thu khil zok tu ran ni thu a soi ani voile khata awozu chu awapan thuta mule tuma rei taka be thu a khilani u konga le u jinga chuan lo be nga lan tuma mase pui thiam chuan a lo dang fata dragon putar chu achak em awangin belo khram dana ngai tu ani awozu hne na chuan thata ka chang tu rina khila dragon putar le awozu anin be lai khan awo kha golden dragon soul a chang thuta chu dragon soul level sang berani putar chuan a golden dragon chu mule du thu a soya mase awo chuan a ngai na khelowin anin be lai khan golden dragon a chang thutti awozu po chuan a lo khelo ani chu thu dragon putar na khret chuan awozu chu golden dragon a chang thei te kha chiang le zuala putar chuan awo chu rim taka thok tur a khilin golden dragon soul chu control thei hnuwa mutir ve turina khila puithiam le thren te hne na chuan awozu chu thata ka lo veng him turina khila awozu a golden dragon a chan hun tur chu alo ngareng tur thu sein akal le ta ni akal nu chuan awozu chu a thoveng huaya puithiam chuan awozu a golden dragon soul khan dragon putar chu engemaw khret chotir thu asaya amita khan lungai na le lunglen na mu thei wang ani dragon putar chu chum chunga chen na huna khan alo let le a alo let le hun tur chu savadi mon chikha thian alo ngak hlel to hle ni dragon putar chuan savane na chuan mihring te khovela zukal thu le anom samlo deuh thu asoya savano pang chuan tuin tur alo pevat bok dragon putar mela chuan hlimna mu the wangin savano pang chuan enge zukto na zota putar chuan golden dragon soul re tak chung bo to chu dragon pakhat awozua a azuk mu chua thu asoya hunkal to tam taka hret chotir thu sein savano pang chuan awa chu a mu ve chak hle thu sei bok puithiam le naute chu ron lang vele in awozu chu ha chiawa baje chuan lo fiamin dragon putar khana ngai tu chen yang alo tiani awozu chuan aning hleya ukonga chuan zewi chu vapanin lom thu wa khila achan chu holy fire eng wangin pian non le na lekha azo cho thei wang ani puithiam chuan eternal fire power chu an hre thiam phak ba ka ni thu le muntina om thu alo se ani ukonga chuan eternal fire an da let le theinan a theito pa chu tur thu soya chuti lai chuan baje chuan ukonga ke choron von thuta an che don thu le a thi wat tur thu soya ani ukonga chuan lo nam sonin baje chu a thi der hala mase tuma chuan lo ngai sak loin an local sun vector ni ukonga chuan a golden crown chu kokin crown zok chuan a ron pan thu soya puithiam chuan a destiny ani wang ani rin thu soya ni puithiam chuan an team ron zom thar tu bailanga I huale lungsipai te chu mel hret tirin ukonga chu a phur zuala a hmaian tam deuh to wang ani mase an team ron zom thar tu anom nual chu awozu chuan a lo ning zoka picnic tu man an thu soya ni baje po chuan a thrin te chu man motakin a ron ve bok atuk zinga chuan ukonga puithiam le ujinga chuan engemaw hian lo soi khoma chumin hu chuan ukonga le ujinga chu kal hrangin bailanga chuan khongan kal don a lo zota puithiam chuan an mi mal thilan boi pui tur thu lo khilin underworld ta an kal tur thu soya bailanga le zewi chuan makan lo ti hle ni chuti lai chuan baje khan a master ke choron von leya an che chu lak bo sak turang enin tharauten an ti boi rang thu soya ni amitan thuina an han phel chuan baje chuan bo boi tharau kha hungala a hlau thong hle ni mihring te khuwa lu tang khan chung thil chu tong tran towa thamuanga ngai to lo wangin amit kha lo thui phui ta ni
Bajet chuan a master ke chu vavuan le in a puina dila a thil tia wang chuan puithiam po chu thinrim em awangin Bajet chu soisa a amo purna tlan che san wang le a adwanga mitam takin nunnan chan pha wang ani awa chu lolam hu hilin an thom chu beng chenga ti hleya puithiam chuan thlantur danga nei lo awangin Bajet pui chu tum ta thowa Bajet thiam lo vek ni ma se miu tharau po ala chol hadam theilo wang ani puithiam le Bajet chu in bo sai tranin Bajet tharau chen chil tu miu tharau chu ko chuan tu mani puithiam chuan Bajet chu a hlap trana bailang le zewi chuan thingphena tang an lo clear ve bok a hnu dewa chuan Bajet taksa tang chuan thil khu he ron chuaka miu tharau chu ron chuak ta ni miuin Bajet mu chuan thinrim taka be tuma mase puithiam chuan lo dangin Bajet thil ti sual zong zonga chuan ngai dama dil sakani Bajet thil ti sual chu thinrim thlak hle ma se a huat na pai rang chuan ram hoi tharawa a chan tur thua soya Bajet po chuan ngai dam ron dil ve in a ngai dam na tur ani phot chuan engpo tia huam thua ron soya bo boi tharau chu mu tir to lo khram turin ang en ani chu thu miuin a hriat chuan Bajet chuan a in thiam lo wang ni loin bo boi tharau mu to lawa du wang chewa ngai dam dila ngaya thinrim takena beita ni puithiam po chuan a lo dang man to lawa Bajet chu miu te khuwa khan a lo om le thuta a hlau thong hle ni a hnuwa bo boi au thom a khrezuya chu mi san chu bo boi thi san kha lo ni Bajet chuan man mo takin na vapana bo boi chu rabbit demon khan a lo ei le man chia ni Bajet chu thinrimin va be tuma mase rabbit demon chuan a ron hnek khlok nga lop bok dark soul ani to wang le bo boya ei to wangin a chak to hleya mase Bajet chuan ron beilet vele in khomi puite chu an lo tlan chenuai nuai bok rabbit demon in khomi te be tum lai chuan Bajet chuan a ron beilet vele a mase Bajet tha tum lai chuan rabbit demon chu miui o ngei mai khana ron tonga Bajet chu thing halin ngai dama dil mol mola mase rabbit demon chuan a ron beile thut thung chumin hu chuan khomi te chu va pan leya mase Bajet chu ron tho chuak le in hliam na to hle ma se ala thok trek chung chu mi puite chu ven him matumani Bajet chu harsa taka ron tho chuak le zelin tun tuma chuan ama anga tlan chet mai mai atum to lo ani rabbit demon chuan ron nui soin vok demon thi hlau tak thin pasal tha anga ron tong ve tak wang ani apowar chu la khom halin Bajet chu tha nge atuma mase tha ma che chuan khomita chuan thalinan ron kapa rabbit demon chu an hne chi ni lo ma se mai mai an tum lo ani rabbit demon po chuan makalo ti hleya mase kho tu pa chuan an kho veng him tu demon chunga rin nan nga ngai tian hret chu to thu soin an vai chuan an ron bei ve a mase rabbit demon chuan alo that ne so hlom hle Bajet na mu chuan a thin rim thar hleya a thi thlenga be tumani natural energy chu la khom le a beile ta ni khomi te po chuan an tran zian lo tilanga Bajet po chu a phur zual hle ukong ale uchinga kharon lang vele in ukong chuan Underworld ta kala a me che manga iziawi kha zukchan chu atumani uchinga chuan Underworld ta lu huna a thil hre tur khang khang chu hrila uchinga chuan Underworld ta thon tum chuan a be zui bok
rulaya mi lempek khan sui chu underworld kai jinga atel ve thu ukonga chu khila kai jinga pakhat chu ukonga chuan ala khriat thua soibok chuti lai chuan ukonga dinna lei chu ain hong thuta underworld ta chuan tlain ujinga chuan hun reya nei lo thua khila let le dana khriat lo wangin ukonga chu mangang hleya ma se ujinga chuan leta du chuan alo khriat thei tur thua soeni underworld ta zuklen chuan hunanga lo wangin ukonga chu man mo takin atlana zong lian taka khan in siam lein sui chu zong ani chuti lai chuan underworld lal chuan uchinga lungram dan dik khil tu kha khriat chu lo tumin agai te chu lo dop meka uchinga le pui thiam underworld atangan tlan chu wang khan ala lungoi theilo ani gai te chuan engman khriat lo thu soin an hlau thong hleya underworld lal chu thinrimin an zinga pakhat chu tha tuma ti chuan an in puang theidon ani ma se tha ma che chuan gai pakhat hi ronding chuakin uchinga lungram dan khil tu chu amani thua soya underworld lal chuan engwanga ti nge ani lo zot ngal bok gai chuan puithiam le naute tur lai kha mu khreu mati wang ani thua soya underworld lal chuan ron hnim chiang velin chu gai tharau chu a special big ti kha theya chu wanga phatsan theipo ani ma se gai chuan a phatsan lo thu soin ati tur dik taka ti thua soya chu chuan underworld lal chu ti thinrimin na takina nekta ni gai chu che theiloin amunghala underworld lalin zukla kan le tumlai tak chuan ukong khana ron be thuta underworld lal po chuan angai na khelowin tungani lo zota engwanga underworld ta ron luta ron be ngam nge ani zot bok ukong chuan in mera khriat tirin a local chan ber chu sui tharau chu zalen turin ani thua soya underworld lal po chu thinrim hle a chan chu ukong chu ujinga thian pa ani wang ani underworld lal chuan sui tharau chu tharau tangkai lo takani thu soin khonge omta ka khriat lo thua soya chu thu ukong ana khriat chuan a thinrim hleya ava beile ta ni underworld lal po chuan a magic ron mang ve tana ukong chuan a lo pum ve sel bok ukong chuan na taka zuk chu matuma ma se underworld lal chuan a lo khoi fu pha thung in ti thei takin underworld chu alal na ramani wangin tuma nan he theilo thua soya ukong thinrim chuan ron beile ma se underworld lal chuan ol sam takin a lo dang thei ani ukong chakna chu tlem tel tel te khret chuan underworld lal chu a phur zual hleya ukong chu underworld ta thi chuan a tharau chak tak chu mang tangkai theidon ani ukong chuan tlom mai mai tum big lo ma se a beina chu underworld lal chuan ol sam takin a lo pum sel thei ani adin hun tha zo kan ni to wangin underworld lal chu hlim to hleya ma se ukong chuan na takina tlo fu le theya underworld lal po chuan makati hleya midangang mai mai ni lo ti chu kha thiam ani aron tho chu le main ukong chuan awa nek zota underworld lalin engmati theitak lowa chuan gai te ho chuan ron puyan tuma ukong an lo tha tum lai chuan a ril ro thlak thuta a chan chu chung gai chinga chuan sui po awom ve wang ani ukong chuan gai te chu dim takin ala tha a ma se mak tak main amalte te chuan an ral zela underworld lal chuan scroll of death an ti chu alo hala chuta mingin ziak te chu an thingal zela ni sui po chu thi ve the wangin ukong chu thinrim zual hleya chuti lai chuan
Underworld lal khan ron be le thutin chenin a ron veta ukong a chu chu thei lo na phur beta ni Underworld lal chuan vapan hnain ukong a chu a thidon tai mo tia achan chu alubula energy mayal om chu azo to wangani tharau chaktak anei bel don awangin Underworld lal chu hlim hleya ukong a tharau chu dol dang dai taka siam atumani Underworld lalin ukong a khoi lai chuan aron beile thuta olsam taka hne mai chiani lo thu a soeni na taka vomin atlung na chuan Underworld lal chuan ngai te hminga zian na chu thlawa ukong ana lo mu chuan man motaka vachar vatin avati chiat sakta ni Underworld lal chu athin rumin makati hle boka achan chu energy mayal anei to lo chungpowa ukonga ala che thei chuani achan chu ukonga khan eternal fire kha ataksa chunga alo da to wangin chu chuna veng him alo ni ukonga chuan Underworld lal chu ava pe chun som leya mase Underworld lal chuan aral thuam kha mule hlawa chen mang chun na takin alo paison le ta ni ukonga chuan a thei to pin chen chu lo bum kual feya until ti chiat vela wang chuan ngai tho po chuan hlau thongin tlan chiat an tumani ukong a chuan anin bei rei po le sui nu na chu der thong zual te kha thiama Underworld lal chu thawa ta tum ta ni anu abi ruin building lian tak hian ava vom thuta Underworld lal chuan ol sam takin alo ti che thei ani mase ukong a chu a mu chuang lowa chu ti lai chuan a hnung lama tang aron bei le thuta Underworld lal po chuan lo bei le vein episode 24 chu top ta ni